to mai nga hidariat le chan sari le chan ve chu lo di tamaya zanina ngelai huna hun limom deuh mai zirlai tithate chawimawina hun mang thei turin mi heti zat kan local khoma helai huna local khom te hei kan bial tu MLA doctor ke pa chunga le atoi om tu te le kan VC member te NGO wa kan tho pui MOP MHC EPA kan suai tu te le Lunglawn Branch suai me akan OB te le helai huna local kan kal khom chan zirlai kan chawimawih te le atoi om tu an chung te chunga Lunglawn Branch suai me KUMPUAN COMMITTEE mingin chibai masai kan buk cheu ni kan hriat theuh angin hei central YMA chuan kum sang ni som pakua tanga sang ni som nin karatan hian in Zirna Uar KUMPUAN atan alo puanga kani Lunglawn Branch YMA te pon thei to chuin ma kan la KUMPUAN COMMITTEE te indinin central YMA na in kai hruaina asiam ang zulzuin project plan te kan siama amaro chu Hrileng te a oma wangin duang pon ma kan la theihlo kan plan te le kan project te duang pon kan bawhzui hlei theihlowa poi kan ti hle maya amaro chu hei zirlai tithate chawimawih ti kan project zinga om tihhlawhtlin thei turin zan ina helai hmuna kan kal khoma lo om hle maya kan hriat theuh angin YMA kan nina angin sum thaw chhuate hara amaro chu zirna hian thahnem kan ngai ni ti hi tun ma kan hun kal to tangpon thei top chhuate pon zirlai committee te zirlai te masona turata na committee te in buatsaih tiang chon committee te ding thina kan phak tok tokin hei kan khawtlanga sukul oma te tlo te po kan han tlo ve thinan ei in turte engam mate kan ken sakven thingpui in turte tiang khan thei to pin kan tran kan la amaro chu soyang khan sum le pai le an ma ni han thit tha han ti chak tak tak turin sum le pai te kan nei tok lo thina wangin du angin ma po kan la chak thei thin lova tun kuma hian hei KUMPUAN atea kan lo nei bok nen tiang chuan zirlai te chawimawih ro setin project ate kan handa ti chuan kan phak ang tok te in ti hian chawimawih na tur kan han buatsaih ve a heti han ngai mai chuna be po be thamang amaro chu kan ngai poi mo ni ti min hriat saka lom taka min pom sak tur po kan ham hasai kan soi duwa chuti rual chuan hei kan bial tu MLA zom tak doctor ke pa chungan ama pualin ni kumlama te po kan lo buatsaih to a MLA wat tin kan handa tiang chuanin ani hian min phung ma ti khan awat te kan han sema ni kumlama te po kan lo ti to kumina po kan han in bia ti khan ani po lo phura ti hian Khawtlang aveya tiang chuan zirlai te chawimawina tur hian awat te min siam saka achunga pon kan lom hle ni ti kha kan soi tel du boka zanina hianin class 10 le class 12 zirlai distinction a passin te mi panga chawimawih tur kan nei te an ni a kan chuang em chewa zaina hian class 10 le class 12 distinction a pass zinga ati thaber class 10 ati thaber le class 12 ati thaber mark musang ber te kha MLA award kan bial tu MLA doctor ke pa chunga award chu buatsaih saka chunga kan lom le a kha kan lo hriat tlan atan a hmasang kan tar lang ani ti chuan kan hunte kan tran chhawanga kan hunte min hlan sak turin Lunglawn Branch YMA advisor pu ro siam liana kan hunte min hlan na nei turin kan so manga
chuan kan hun te kan tran chho zel don nia lo so mang u lần na ani rual khanin pathian thu han ti ri ka du tlat maya program si da khan om lova he karon ka chan vo hi maro chu etia mi han som ta ka chuanin philippi bungli chang ri thu hi an ti ri du lok ani ato bera chuan u na ti u adika piang te aza o piang te a fel piang te a thiang hlim piang te adu oma piang te athang moi piang te thatna reng oma fakna reng om phot chuan chung chu ngai tua ro ti in lai le khathona hian kan hu ani kan du lai chu thatna reng oma fakna reng om phot chuan le athang moi piang te han ti lai te ni zanina kan kal chan hi khawtlang ta na khawtlang ti ming thatu ti thang moi tu te in nia chung chu pathian thu po in ngai tua ro min tiani chumi ngai tua tu te zinga in oma in ron kala le kan khawtlang nge ina hun rei tak kan nei to lo hnuaia kan khawtlang mi le sa ber dik tak pu dr ke pa chunga mla kan han nei le a tiang hianin hei athang moi kan ti zong song kha helai hianin tuna hian kan han kal khom ani a lom om hle maya chu wan chun helai thu hi karil rot om tlata soi hi tha ka ti a nangma ni wanga local khom kan ni kha kha kan soi du a pathian thu ani a pathian in khang khang ngai tu ro ti ang taka ngai tua chunga helai hun hi mang turin kan han tiri ani e itong tai ngo lalpa kan pathian min phai tu hei zaina hian helai hianin kan YMA te vultumin ZIRLAI TITHATE CHAWIMAWINA tlak te chawimawi turin kan local ani a kan program kan ruahmanna dan le kan tum dan te nangin min siat saka zaina hianin mi tam vak lo chawimawi tur kan ni hei hi lalpa kan la du tok lo ale pika chuan tun ai tam chawimawi tur te kan nei theih na turin kan thalai te zinga in elna thiang hlim nangma lomtla ka lalpa athang moi piang te zong thiam zel tura i buatsaih na kan ron dil sak ani ti chuan zaina kan hun man tur zong song po hi nangin min man puila min riat saka kan thil ti piang hi ro pui le moi na tur lo ni sela chung chu min sendam tu kan lalpa i suam hin kan dile amen nia thuma te kan neya soi sen po ni lova ti mayang kanin bo saina te soyang khan kumpuan committee den ma kan han la a Lunglawn Branch YMA hnuaia thei to chuin ma kan han la a hun turang te po kan han tia vi sin thlan te lo ni chhonen tin kan Hrileng COVID-19 avangin kan hun te po kan han pot soi nok ka tiang chuan a tum thum na ti hian zan in hun kan han mang theya amaro chu pathianin kan tan huna ruwa ta ngai la alom om hle maya zaina po hian ka eng chen nge hri te hian min op benga eng tik thleng hi nge kan ti don hi a hriat lo awangin kan kal zel dan tur poi hriat hi mahara amaro chu eng kima hian kan dam chung hian zir tur kan nia eng kima atu mai po hi upa ate ber tanga lian ber thleng po hian zir eng lai po in zir tur kan nia chumi konga chuan chan kan lak renga ngaya kan khoi hmuna po hian omila chan kan ngai ni tikha in setharila zirlai te helai hmuna hlawhtling na thade te first division ate hnuai lama te po an pass che umai amaro chu tun tuma hian distinction kan han tina po in elna te po competition te po sang theide tu te pon kan han boss be se amaro chu kan soyang de khan han enjoy moi le khati ang te khadu ang pon kan theilawa in mi hriat thian na po ha han ngen ani ti chuan
kan program an kan kalanga kan program te kan share chuak lokanga report thi tlangwal MC lal ruat fela secretary kumpuan committee in ape anga chuan thu soi na hi Dr. ke pa chunga BL2 MLA lunglei sautin huna manga ngatin Lunglawn Branch YMA President pu kel ram ha kan thu soi bokanga tin chawimawi na thilpek hlan na kan nei anga kha program sidalan ang khan kai hroi turin tlangwar langhak sanga assistant secretary kumpuan committee le nula si jetlal ma chuani treasurer kumpuan committee ten ni don ani ka chuan chawimawi na hlan tu te Dr. ke pa chunga BL2 MLA lunglei saut le pu vi vanal hriata VCP Lunglawn le pu si lalram hluana advisor branch YMA pu ro siam liana advisor branch YMA te kha kan ni don ani nia soyang khan tunlaya Hrileng awangin zandariat le chanve a chuan curfew te ni a engtinge hun te po hin yang ti te pon kan han ngai tua dariat le chanve ma in khung fel tura chu kan han nga ya heng te po hi kan program te po kha kha du angpon kan ti tam ngam lo ni ti mayang chu wang chuanin zaina khang kan han tiang te kha in khung fel man tura in ngai la tiang chuan kan kal chhodon ne ti chuan report pe turin tlangwal MC la ruat fela secretary kumpuan committee lo somangu amasain Lunglawn Branch YMA buatsaih ZIRLAite TITHATE CHAWIMAWINA kumsang hi somni mehman pui tura local khom zong zong te Branch YMA Lunglawn mengin chibai kan buk chewa hun chep takkara kan BL2 MLA le kan veng pa ni mok pu pa chunga te tin kan veng village council member te MACP IO te MUP IO te le state award dong tura he huna local te Lunglawn Branch YMA chibai kan buk chewa hun hlimom tak mang tur khan du sakna kha kan hlan bok chewani kan shroi tu khan a soi to a kumsang ni som pakwa YMA general conference voice somsari panina khan central YMA khan mizo te hi zirna kan hiam ta theih top chu kan nga ye chu wang chuanin kumpuan atan Zirna Uar hi in yang u kha ti a he Zirna Uar ti hi kumpuan atan kumsang kha zakwa samkwa parukle sang kha zakwa samkwa pasari kum khan kan lo nei to boka ke chuanin central YMA khan guideline ron ti chuaka branch YMA tinin kumpuan committee din sela anih an veng chunga zirlai masona turin theih thopin mala sela ti a ke chuanin kan branch YMA po khan kumpuan committee hi adina zanina po hian hei kumpuan branch YMA khawtlangin kumpuan committee ZIRLAI TITHATE CHAWIMAWINA karon buatsaih ta ni a Hrileng kara tlung takin kan nei thei tur hi lom omle khan kan shebok ani ti kha kan soi masadua ti chuanin program kha entaila atam lo boka chu wang chuanin branch YMA le kumpuan committee member te imher siat tirna te po kha nei ta ila thain ka sia karon lama piang te hi khongain kan thut phuna tang kan lo ding mai do nia kan branch YMA president pu ke la ram nga ka loading sela lo la ding ro se ti chuanin kan branch YMA vice president pu ti lal thansanga ani hi kumpuan committee a hian chairman a demo ka ni kan branch YMA secretary tlangwal ki si la ringkima along ome assistant secretary pu la ngai oma pachuo zanina hian arong kal lo mo ka ti arong kal rem chang theye treasurer pu ke mangai zawa alom ome finance secretary tlangwal si la tlan thanga anih hian kan khawtlang hi theih top choi min kai soya kan lom hle ani thuru le ti khani kan senior advisor te kan din tir velenga pu si la ram hluana loading sela alom ome lo la ding ri la kan senior advisor pakhat hi pu ro siam liana ani loading vele ro se ani hi ko ran upa ve ani kan vanai khop mai alom ome thuru le ti chuanin kumpuan committee lam hi kai mel siat tir velenga kan chairman kha chuna ching khana ding to a ron ding don to lo mai sela kan vice chairman hi pu arla sang lena ani so ta son chua ole alom ome ke hi MCL ruat fela secretary kan ni a assistant secretary hi tlangwal hak sanga he ta thu hi ni ole alom ome
kan treasurer hi nula CZ lan phachuani ni e loading ro se ani son refreshment a boi puya kong kabula son adinge ti chuanin committee member te kha a theih ha loading book te u refreshment boi pui te khan as chaklama te khian an omanding tambak lo ni e branch YMA hnuaia kumpuan committee malak na tlang pui hi report pe ila tha ing ka sia ama sabera chuan branch YMA in library nei theinan chaktakin malak ni se kan ti a kumpuan committee in executive branch executive committee kan thlena anin milo ngai poimo saka hi chaktakin malak me kan nia kan van na ya kan veng pa bill to MLA kan nia ani in open gym sakna tur YMA min pe a open gym kan sakna hnuaia khon library hi kan nei theidon ni kan sia tuna hian kumpuan committee lampo in affiliation tele thil tul dang te kha kan boi pui me ka kan bill to MLA min du sakna zara branch YMA hian library thatak hi kan nei thei nge hi kan be se ni ti chuan zirlaite chawimawina ni se kan ti a kumdanga hian zirlaite tha hi first division chin hi kan chawimawina tlang pui thina tungkumai ro chuan a criteria ti dang lamila kan ti a class 10 le class 12 fa hian distinction chin hi kan chawimawina dona graduate a hian UGC hnuaia 65% muchin kan chawimawina dona postgraduate a hian UGC hnuaia top 10 chin kan chawimawina dona ni ti kha kan soile du boka ti chuan zanina hian class 10 le class 12 fi kan chawimawina don ta a pathian zara kan damanga hunrem changa graduate le postgraduate te hi kan chawimawina don bokani na chena kan hroi duina ron tarlan ta kan khan kan veng kan bial to MLA in ni kumlama te poron ti tong khan tungkuma hian class 10 le class 12 pass jinga ti thaber hena khan MLA ward khamin hlan sakle dona tin asum fai te po kha miron tran pui boka achunga po khan lom thu kha karon soi boka ti chone zirlaite tha te hi helai hmuna chawmawina kan nei ba ka hian documentary video kan siam sakdona a zirlaite zong hi chu documentary video hi kan sut zo pui to a tuna hian kan bial to MLA le kan branch YMA secretary hi video shoot hi kan lamma ba bokani ti chuanin chung ko kain anglawa nule pa theng khatin an fa te zirna ngai sak view line theng khatin ngai sak tok lo ni tan kan sia kumpuan committee branch YMA chuan thei top chui ma kan la a central YMA ron ti zulzui khan lekha kan siama kan branch YMA chanchimbu khawtlangin chung tina nule pa te an fa te zirna ngai sak tur le thei top chu pui tur angin na kha kan ti chuak to boka ti chuanin tuition class hi buatsaih kan tuma kan tum dan chuanin class 10 le class 12 result chu zo khan compartment anom chuan an pol hian tuition hi buatsaih la kan ti a branch section tina lekha kan ti chuka ni ma sela compartment hi anom lo ni ina langa pathian zara kan damanga kum top lama hian class 10 le class 12 board exam tur zinga hian chanpui pui du anomani chuanin tuition hi buatsaih hi kan la tum bokani ti chuanin clear guidance nei kan tuma ni ma sela tungkumero chu kan vandoi kumte poni anga Hrileng awangin clear guidance ro hi chu kan nei theih hi arinom chi alowani ti chuanin zirlaite zalen taka le khan zir theina malak ni se kan ti a hei hi kan ti chan ber chu exam dona te pol theng khatin function lian ta kan buatsaia a ko thanang zong te pun bible te kain chiar khum thina hei hi zirlaite tan exam dona chuna thalove kan ti a hei hi branch YMA mingin ko shantina NGO tina lekha ti chu turania nema sel hei poi kan Hrileng awang hian engma ati thei bok lova chu wang chun hei po hi hunrem chang langai changila kan ti bokani ka thu soi tlang komna karon soi du chu zania he kan zirlai chawimawina tur te hi kan chuang chewa kan lompui chewa inma huna tan du sakna kan hlana chewa pathian tan kan ram tan kan khawtlang tan kan veng tan in thiam na le infinite in mana midang te tamal somna in Israel kha branch YMA chuan adua du sakna po a hlan cheu ni khati zong kha ka report phek thei ni sela kalome kan secretary po kha tlangwa la nia viak tha kha pa nulal le tlangwal de kan la nia kumpuan committee te hi zirlai le ka thiam ro lan nia chairman a minga chairman ni ponom le maya helaya Lunglawn Branch YMA tan Khawtlang tan thei top choin kan han tran kan han la nia khang kan malak na te le kan malak tum na ang te po kha ati han soi mai han ngai thak mai kha chuan thil har vak ani don lo chuti turang ani rual khan
mà hàn lạc tak chuan rin a hin alo har khop maya pawimawh sia zirna chuwang chuanin nu le pa te le khawtlang nu le pa te pawh hian thei top chua kan in pei zawna kan in tran pui ton te pawh ngai hle ni ti kha kan tui hnih ve le duh lawk ani ti chuan thu soi turin kan branch YMA president pu kelal ram ha ka kan somanga ani hian thuan sei se lo somang u pu chairman le bial tu MLA za tak doctor ke ba chunga le khawtlang ta na ka tho pui zong zong te le hilaya zirlai tithate kan chawimawi tur troi oma nu le pa local te sei chawimawi dong tur dong te local zong zong te chi bai ka buk chewa zanina hian thu tam ka soidon lowa amar chu ka man ho don lem lo thung ani enge ka soyang o ka ti a helai hemi hun min pe ti ka riat khan eng mi po local sela apoi mo ber kan VIP chu tuna kan chawimawi tur te hian ni lom an pual hian thu soitum ta ila midang tan po changkai na lo chu ni hau lowanga ti kha karil ruwa oma chu lam chu ka on ta berani point li lek thil soi ka tuma hei alom hle in ka fia a distinction a pass mai ba ka letter mutin thiau ma ka handing ania ro pui hle in ka fia a zanina hian a branch YMA ang point in chunga lom thu kan soi mol mulani ti hian in han kal chho zelanga kina chuan college ten han rapanga form hak ngai to lo chin ten han tleng chonga chuta mitam tak kan boi thina chu thom no in cheina a ani boi thak em ma kini hun lai pon ani thowa chung kwa kan lo har sa tlang puya in cheina rual pol lo kan lawa chu chuan min ti boi ma saber ani amar chu poimo ber zo ka chu zirna thiam na manga rual pol tum hi fu bera thom no lam ayin ti kha thuma roi ang hrangin kan soya hei na awang kan tia tun lai khowela adik na chin omang amaro chu keima lo thlir ve dan mai meya chuan awang kan ti na chan tak zo ka chu kan thiam tok lo wang nin ka ria a voini thleng hian na get mu an la om zel chu wang chu na wang lo ani kan thiam tok lo wang hian chor tla ka thiam na kan nei lo wang hian na hi wangin kan ria niberina langa chu wang chuan thei top chua chan la zel turin ka du sak em chu hei man lai hun anga te ka chuan na hi awan tla ton tur khatama min metric apas dek to chun na kham hu de zel ani lak de zel kha ni a amar chu khatiang kha lo ni to lo wa tun lai kho vela chuan competitive world ani awangin aru no kha chun chuak zela athiam khan ding chang zel ani ti kha kan soi ma saduni engpo ni sila hlawhtling na kan chan chho zel theina turin enge kan ta na poimo ti kha point thum ka soinga chumi hnuah chuan top khar nan thil dang deuh hlek point khat soi le ka tum don ani ole hlawhtling na chang tak tak tur chuan thil tam tak soi tur omanga zanina kan chin chia tura ka du deuh bi ka chu heng hi ania pakhat na chuan in pek na tak tak dedication kan tia kha ani zirlai kan ni emo nge sumdong po ni ila mystery po ni ila hlawhtling na chang tur chun kha ka thil ti khan ti tak tak angai kong sir lo in pho hokar lo hak mai po ni ila chu kan ta na poimo vekani abik takin zirlai te tan zanina kan soidu chu ril ru kan bon reng lo chuan ti tak tak na tel lo chuan enge motia nge ni nuna lo zalena college kan han rapa nuna lo zalena chungte mu lo kan han om tana chulai taka chun mitam tak an tla hol ani keini huna poni tho kan kal du la mo thian te an pen chun kan peng ve maya in khel an om chung in khel ve maya kat deng an om chun kha kan ziani ti tak tak na tum tak na kha nei lo kha tam zok kan ni tlatani rol pol na ang chawin kan ringa kan manga kan muwa tiang chuan in mitam tak kan tla khol pa
zik luak lawin chortlak lawin he laya akak pui kan ti metric zo to si kha mitam tak kan tham ra lani chu wangin ti hian in han kalanga higher in han chukanga college tin han kal zelanga in nun alo zalen tulang chu ta in fiat reng tura ka du chu ti tak na nang mania umro se ti khani in zirlaia kha ka du tok menga point khatna chuan pani na chuan mani in thunun na self discipline kan ti anga kha nei hi apoi mo em ani hlawhtling na chang tak tu chuan hei mi na nei nge angai angani a chumi nei tu chuan mani a hun bi in siam thiam apoi mo ani balance timetable kan ti don nge ni balance routine kan ti don nge ni enga tinge bu in ni hian kan u jok te kan rual pui te po an niang rui hlo awanga an buai em a chung kuan ti buaya zel hi la thenin an thlen kan ti chuan he thila hi khati hun an that lai hun khan ngai tu na chang an thelawa nei tum na ril ruan nei lawa self discipline nei tura balance timetable in siam lo chuanin nun zalen lai kha lo oma zalen chin tok thiam lo theu kan ni chu wang chuan zel hial an lo thlenga then khat ruk nalama te ti khan huai penga engwange kan ti chuan helaya mani ta na timetable in siam na chang kan thiat lo wang khani entinan zir hun rual pol hun in phiam hun tiang chia ni tin in siam thiam kha apui mo em ani balance kan han ti takna zirlai kan ni chuan apui ber kun kan pek tamber tura chu zirna kani entinan ni kata dar ka ruk tal zirnan hun kan peang abaka chu in phiam nan rual pol nan khating anga ruahmanna fel neya kan kal lo chuanin ni china ka sei ang chi khan zalen ni hi kan thiam lo mi hringin chu wangin mani in control thei tura khating ang routine fel takha nei turin ka cha du chewani ti chuan hnung beratan tumru na strong determination kan tiang chi kha hlawhtling na tling tak tur chuan tuna kan han soi mek tumru na hi apoi mo berta jinga mi kan ti lo thei lowanga tumru na tak nei lo chu hlawhtling ngai lowa beidon na nen ho chamin a om thin kan rama mi hlawhtling pui te hi voi tam tak lo hlo chama lo fel to ten ni ti riat turani hei me chewin an star ron em Brad Pitt kan ti phoi atira ni na chu niam te ni lungal thei lai na khura enge signal lo pia lo phar kwal mai khania adin mun hiam lu tuk ma se tumru na nen tian lo kal chho zela khowela lo dak chuka min hilai zoram kil khorat mi te pon kan lo pha ni chu han ngai to ula engwange kan ti chun atumru na zela kha USA mi pakhat chu kumsom ni kha kumsom ni pani ani in sumdon na bulatana a hlo cham thak atla chevek ani ti chuan akum le kumsom ni pathumani in dan siam pola ain candidate le a ala hlo cham le a ti chuan kumsom ni palia sumdon na bul kan chan thale te anga tia a hlo cham phi thak kumsom ni lo ni pakwa lo ni chuan speaker turina dinga alatling zo chuang lo ti chuan huna local zela kumsom thum pakata lo ni chuan elector turina ding le a hlo cham chiang khop mai kumsom thum palia congress member ni turin ading le a hlo cham le phongani ti chuan kumsom thum pakwa lo ni don ta lo upa viau to a ading non le alatling chuang lowa keini chu ni la kan bei dong dai tawang voi ni voi thum a hlo chama khan mo kumsom thum pakwa din non le pon alatling chuang lo phowani chu beidon na tham chu ani to ni ti chuan huna local zela kumsom li paruka senate member turin ading le a alatling chuang lo a hlo cham na saji ka ngai toila kumsom li pasaria vice president ni tumin adinga alatling zo lo phowa ti chuan kumsom li pakwa kumsom nga alo nai ta senate ni tumin ading le a hlo cham chiang kop in o lum du na ril ru put rum kha ol to mangi o ka te khati taka lo chamna sa si ka ti chuan kumsom nga pakhat lo ni chuan US president lo ni dai mai ni
chu tunge kan ti chuan milar tak mai Abraham Lincoln na khani a hlo cham na satje ka ngai toila voini a hian in han kal so zelanga then khat chu tlang takin in tlang chho zar poni thei then khatiro chu ti fulo chu min ne anga enga ni chung ko thilemo engi mo ki mani non thil dang wang poni theya in tha da wang engi mo poni theya lo cham tum alo om don ani chu ta chuan tu na kan han soi ang khan tum ru na tak nen a tu na hetiang hi ka din hun ni ma sela khong he tia enge ma ni ril ru si ma tum ru tak me kal chho zel kha kan ril ru tur ani ole wei khata kan ho ching kling chho vek lem lo mai theya chu ba ka kan in chung khur bo ruak le thil dang awang po in kan be dong kan hlo cham thei ma se tu ma be dong mai lovin tum ti ru tlat tur ani strong determination tum ru na tak neya ma ni in thun tlat chung le ti tak na neya in kal zel theinan du sakna sang ber ka hlan cheuni khami chin kha azirna kong khrim khima chuan ni sila hei hian khar ka du tlata ngun takin longai thla ula ti hian han kal chonga then khathi chu hostel in lu dayang then khat chu phaya te point kal dai mai thei ani eng generation ni molai khan ei we me eng kalu tal rei ve ta ka experience kan sei ve rim thi manga eng generation ni molai khan mi phaya te lekha zira engineering te zira khati ang khan zirna sang tak azukala aron ho khawtlang hi angai tuwa lo re mi thi om sem hu tur om ngai lo mo wo muilan hoi sang ang reng bok sia a fel lel ka tia ni hei khan lai na mu tur om ngai bok si lo so sia li kan nu na kha a fam kim lo ani ka titlat ani chu tu na hian kan kalpel me ka hei doctor thiam tak ten lo chuwa ka engineering kan lo nei chho me ka tuna chuan khorina po han tlai varila doctor ten lo thu ve tlat to a lom om hi ka tia ni an zir na kha fam kim ka tia chu wang chuan lom om ka ti em ani a ma kha chuan hu tur hi le kha thiam hi phaya le kha zir po kal ngeni an kal ve na turan ngai lo mani ti tur khop khan heng khawtlang in rel bol na hian an tel ngai lo reng helaya lo om sa to khawtlang thloi tu tel mitlem te kha mu turan om thlan lai na po thingpui lum na po chu to chu ni ma se chu tu na hian kan kalpel mek ani a thiam sang a khan heng hi ana chang an lo the to mek ani chu wang chuan nang ni po hostel in lu tang phaya point lo om mai thei in ron ho chum hian eng ril ru nge ron pu ula kan du ti la ya kha hril cheu ka du ni in zir zel na fam kim theina turin heng khawtlang thil reng hi lo ron hlam chia lo ula in thei chin a thlan lai turan chun thlan in layang khoring kalna tur lo chuan lo kal ro u chu mi ngai sanin ni na tur po ni chu wang chuanin ni thei to chu in kan zir zelanga lo tin huna lo omang lo tin huna po kang zong kha lam chia turan ni lo mi zo kan ni tlata mi zo kan ni nei kan thiam na kan zir na hian ti niam su se ka ti na ni chu kan se thiamin ka ring ole thil kan soi ta cheu maya chu wang chuan a mor bok nan chu kan soi du a khoi huna po om ro u in lo ho huna khawtlang thil hi ron ngai tha reng su u matla na tur om ni chuan local ro u mo khorin kal na tur om ni chuan local ro u tlai war ngai ni chuan tlai war mai tur thlan lai huna kal le mai tur chu min an ngai sang jok ti hi zanina ka share du cheu ani thu cha soi pa in ole khami chin kha ka du tok mai anga point thum ka han sei le tuna a mor kan bok na kha fiat ringa thei to chua zel turin du sakna sang ber kan hlan cheu ni kalome kan branch YMA president pu keloram ha kha tak min thrila helaya zirlai ni velem lo tan po apoimo zia kha a setu tele nun puya da na thani ti kha riat apoimo hle mai an chunga kan lo me tuna chuan choi moina thilpek lan na kan lo ne nga kai hruai turin tlangwal ar lang hak sang le nula si zetlan ma chuani te kan so manga an ni in an kai hruai sela
eng chuan huni long mangang u chawimawiina kumpuan committee sangni somni YMA Lunglawn Branch ina buatsaih na local zong te kumpuan committee sangni somni hing chibai ka buk chewa ka hma mi te soitong khan zanina zirlai ti tha kan chawimawi tur te hi kan veng Lunglawn chunga class 10 le class 12 zirlai distinction a pass chinte ania tin kan chawimawi tur ate hi MLA ward pek venge ni se ti in committee khan rela chu kan MLA zom tak bil tu MLA pu Dr. K pa chunga ne na kan an thlena anin min phal saka achunga kan lom le ani zanina kan chawimawi tur te hi an ming kan lam chuak ange class 12 atangin lalrin hlua class 10 atangin lal hriat puya fanai lal lian moi hra sel lal rem liani le vanal ro tluang atlang te anni zanina kan chawimawiina min hlan saktur hianin Dr. K pa chunga bial tu MLA lunglei south pu vi vanal hriata VCP Lunglawn pu silal ram huna advisor YMA Lunglawn Branch pu ro siam lena advisor YMA Lunglawn Branch te kan soma anin helaya min telpui theia kan lom hle a ti chuan MLA ward kha kan sem masadona nga khongai takin Dr. K pa chunga bial tu MLA kha helam dinglam de leka khanin milodin sakta se ti chuan zirlai ti tha chawimawiina kan hlan tur kha kalama de lek hian khongai in loading meidon ni o chuan zirlai ti tha kan chawimawi tur te loman o chawimawiina dong tur te kha an chanchin kan ko chua hnuwa khan an chanchin toy te kan soyanga chumi hnuwa chuanin chanchin ka soi hnuwa chuan an chawimawiina ka khongai takin kan in hlan meidon ni oli tuna chuan MLA ward class 12 atanga dong tu tur kan ko chuanga lalrin hlua khongai takin helama hian loading se lalrin hlua hi pu f lal som liana le pk lal zik pui te fani in ani hi kaziranga English Academy Guwahati Assam atangin class 12 hi CBSE hnuaia distinction a alo pasa English Informatic Practice Physical and Health Education le Business Studies subject ate letter amu ani MLA ward class 10 atanga dong turin khongai takin lalhriat puya fan ai khalo chuak le se lalhriat puya fan ai hi pu challian ngur fan ai le PF lalrem ruati te fa ani hi anin Holy Faith School lunglei hrangin class 10 hi distinction a apasani English Mizo Mathematics Science le Social Science at te letter amu ani Dr. K pa chunga khonga in thutna milo thut sak le la kan lo me tuna chuan lallian moi hra sel a chawimawiina dong turin khongai takin lo chuak se chuti rual chuan a hlan tu tur khan pu sil ram huna advisor YMA Lunglawn Branch kha khongai in lo chuak vele se ani kha dinglama khan lo ding vele ngal mai se lallian moi hra sel lallian moi hra sel hi HS zolhim puyale PK lom zol te fani in Holy Faith School lunglei hrangin class 10 hi distinction a apasa English Mathematics Science le Social Science subject ate letter amuani pusilaram hluna kan lome khongain kan VCP pu vi vanal hriat kha
lawman min sem sak turin lo chuak vele se rem lian hi ron kal lo tro ron kal mo ole aming kan lam suat pala puram te tuna lawman min sem sak tu kha pu si la ram hluna zo kan ni kan ti sual ni ole lel rem lian ni anih hi ama hi zaina hian ron kal rem chang theilowa ai o tu tura ron kala lel rem lian hi pu zo siam lian le PRK lel biak zoli te fanuni in class 10 hi Southern Flower School hrangin distinction a pasa mizo subject science le social science subject a te letter a mu ani ole pu van le da kan lo me khonga in puro siam liana advisor YMA Lunglawn Branch khalo chok vele se lo man min hlan sak tur khan lo man nu number lo man nu number dong tu tur vanal ro tluang atlang te khonga in lo chuak se sorry lo man ka tile thin choi moina ani vanal ro tluang atlang te hi puti sang hing lo vale PPC lal muan umitefani in class 10 hi Baptist Higher Secondary School Serkon hrangin distinction a pasa social science subject a letter amu ani kan lo me ole zan ina loman min sem sak tu zong zong te la zirlai local te in zawai chunga lom thu kan soye nia kha lawman amingin kan han in siama kan bial tu MLA pu doctor ke pachunga zara teng khan MLA wat ten en ti khan kan han tia aminon ti changtung le kan lom le kan du thu sa mang le kan du da nang ni chia lo ma se khang te kha kan lom le ni ti lan tir na na min pom sak kan dua in chunga kan lom le ni ti chuan tu na chuan thu soi turin doctor ke pa chunga bial tu MLA kan so manga chu ti rual chuan program si ta khana lang chia lova ni chin khan kan president pe ka chu thu se kan ron soi lang zeu to State Games kum sang ni som pakwa khan constituency rang te in el na kha oma ta chuanin kan bial chunga tang po hian mi ngam zatin medal an mu ani chung te po chu zaina hian rem chang loman siamna hun te kha aron nei nga langa thu te soi sela soi zo teng khanin la chhong hal mai sela rem ome teng chuan ahuna kan bial tu MLA doctor ke pachung hena hun kan hlananga thu te soi sela teng chuan lo man te po kha han sen chum jom sela a tho ome lo so mang utuna ole pu chairman le zanina kan hun hei ka bei sei phak ba kan ka lom tak zeta he nguri kan mang thei ngem ti hei kan theve ka kan rin lo program do lina nia hi kan veng wai me roi tu te tin kumpuan committee big te le kan VC te le MOP MHCP te le nu le pa halai local te hei kan senior advisor te ano mai vai chunga lam thu ka soya hey program mi dariat le chan ve ri mai do na dar kar khat chu ka soi mai thei nia tar puza za poi lo ang tro kan ve ngani boka han du le kan ri nga mo le zadin hun kan mang ti lo mom tak zeta kan ria tangin khovel kan be sei phak ba ka hei kan be sei le kan ngai tu ngai mia lo hi ni tin program om thut tu ta sarkar ang point
rel thiam po ahara I ladai ngai lo ania hinzir chop kan siam in tiang deuh khan I kan hun heti hi nia chungkara kan venga ei zirlai tithate chawimawina central YMA ina kumpuan bawhzuina ni bok tele I aveng pa MLA kanyanga heng awat I chete I ti theina te menan siami kalom tak zeta tam deuh pek kan du viau nain I kan ria khosom thum pasari kan bia loma anin thi vek chon kan zo long ti ka lom ve boka kan nung deuh engmolai khan theiriata awat anni an veng khian an siam ve hrim thrima I pirem liana ni tain ka ria ore remoi mo anu pule fanauten an siama kan mang to boka I lomom katia kabiala kan biala mason du na te mi ring thazok quality I nei tura in buatsaih na kan branchen anei poilomum kati tak zeta ka zanin kan program te kan mua short and sweet athale maya in presentation po atha a in report po ngainom katia lomom tak zeta ni le I thil tam tak soi po ka cha ka zirna chungcha ai soi turik ka nei ve nuala kain soi thei po ni lovin mani subject a top kan thleng ve a soi tur tam tak kan neya kan la soi tur angai la I ama sain hei kan thria tangin khovel ram ro puile hau saber poina atlin lo achel lo mi nuai ni don thi to na America po kan thria Europe kan thria India ram ro pui tak khovel am ring tam ber do tu I positive case tam ziate I tin kan economy angong na sat ziate pural do ma sohi dika kum som li in India ram economy hi anung tolani he virus in a min sop nat zia hi ti nia chu chu kan sarkar in ria Mizoram kan reveka India rama state in to del lo kan nia kanan lockdown tak tak chu kan ria tangin kar lo ei thei mi lowa poisa po ei thei lowa aizol building tha tak tak po ei thei lowa chome leitur om lowa tin bu fai po I kan ngei don lo tin nu le pa chu zana kanin ngai to ni thalai chuan in ngai to lo mai thei ni alu hai thla ka chuan kan chief minister ina asoi India ram try to luber prime minister hawa an meeting video conference a CM zong an komna chuan asoya hi ro pui ka tia Mizoram kan ma ka that na le tun din muna lo nei lowa sipai poina anti theilo YMA in pek na te koran in pek na te wangin task force mun tina kan neya asap trong takin well organized ania hei khovel ramdanga alo ommia lawani India rama po om lawa chu chu kan sarkarang te kan siamang point soi nuam atia koran le YMA te in pek na wangin veng tina tlaiwar te boundary te vengin kan man lela tin nun na po kan chana kan ram le nam voin ni thlengin thei topin kan venga ni masala kan dan thei ro lovin a kheisa chu min lu chila a poimo bera chu nunna I pathianin min la venim sakhi ania India ram state tam tak lian taka hian Mizoram hi ti thaber number 1 kan la ni na chu tuma kan lain chan lo hi ni ti hi ko ran te tong trai na ani boka chu ti lai chuan a sarkar kan ho tu lu te po alu hai tha kang ti chu in rin ka ringa kan sumpai bom te le momo chitin reng oma bu fai phun kal kong lo chiatin I kan mua alu hai tha ka petrol om lo alu hai tha ka karen om lo lo hai tha ka tuyom loin mi pui hi kan lo I chenuam lak lo ve to boxia I ka cha du chu chu khawtlang roi tu le kan nu le pa te
sarkar tan po trong trai angai tak zeta ni ti te I kan soitel masadu ni le ai zanina kan choi moi nichina lo mandong te lalrin lua lalriat puya fa nai lallian moya ra sel lalrem liani van lal ro tluanga ti te ai lo mom tak zeta veng anti I zaumin anti min tha ti tak zetin kalom pui chewa kan biala le ka thiam tak tak anoma kan kumma sami kan venga kan choi moi vak kha to par kan nga emem kha ni kumma sa trong anem I ka surprise ani mak ka tia kan lo nei tamang reng khop maya I stream rang ranga ei lunglaya hian kan soido chu college ka omlain BCM hian zirna chungchanga tin consultation committee akowa kawran chairman la secretary te pubuanga hola akowa ta chuanin nang I lunglei district a kan zirna din mun kumnga kalta lo study ten te ka theng ka study a ta chuan kamu chua chu veng ro pui do kan ti entiran ka tong huat thun lo se veng lai chan mari ra su veng ti te animia lo kumnga chunga officer ronni le appointment mu le pass I engineer doctor engineer MCS kan ti te le officer rim research scholar kan ti te le central na te nau mu te ka finding a chuan theiriat te college veng te ni dai men mina enga man ngai vaklo te chutaron lang chiang em ma chu I har satna tanga tan hian hlawhtling naum ni ti kha I aron te chiang em mai ne le arampu mangin kan ria tangin serkon school thatak sapin min din saka Mizoram kan pi le put kan nu le pa te serkon anon kala zirna tha kan naya Mizoram officer tha le lian masa chu chimlammi lungleilammi anni do veka eng molai pe ka chon department director le lian kha lunglei pa hin ni du khopa ma se kum somni velan liam meu chuan economy tha kan ti helai mi tha te aizolan pe ma I athanem ngai le atai ma man lo nia I institution tha le environment tha anronam ta MCS unlock te IS te le central service te le engineer le I department rang kan lo lang ta pheu maya khati zong ai to chuan arwal o thla ka zirna kan phak to kangin I kan soitel du chu no pangte tan ka pian na chu thingtlang te mai I lunglei district a akil khorber somit thing fal pia thengang khua ani thengang khua ka pianga helama ko mai vak lawa I college chakaron thoyan aizolmi moment te thina kan nimia silawa ka pi le pu te kan chung te zong chu halai mi vek kan nia tin ka pain na chete lo tho ve wangin Mizoram mun ranga saya te long tlai te lung le te le aizola te kan oma school mun rang kan kala anei ber kan ni lawa are thei pol kan nia chuta chuan tum khat chu kan soidu rim chu inter high school competition thu soin ti sia khiauma kan class teacher khan lecturer fa te doctor fa te officer fa khawtlanga min thlang ve mi lo ni ma se ka tel ve du ko tia ka tel ve ta chuanin ka thian te ka chuan an zia tira ni pro a lecturer ten zia tira officer ten zia tira chuan an bai hat ti ta ke chu ke main ka practice ke ma idea ka practice ka u now ten ya handing avoi khat na ni sei mol phogan te kan tamang reng ania chon ka hun na thlenga ka cher thei em ani ka cher ang reng khop maya korwar tak no fai ka heng ei kor khai na I philip le pang do hi kania
câu nát lên căn soi căn tì về đâu thili cái soi chặt đuổi lo wa mà sẽ point by point in cái soi thật đâu cái soi có rin lâu tất cái bạc hạt na cái đó cho nên tu cái class kan hau tu nurun kala tu nghe ni mina bạc hạt na tia cái ban cái phara ta chọn engei don antia electric istri cái đó high school in title rol ve de to kan niam hil tha kan the ve de lek to ani le current in name tia dot ka sai chon dik lo current kan nei lo ka te ta chuanin aza tha kan ya minen thup ma current kan nei lo ni chuanin thei to pin le kha ka zira zan in rin ni mathematics ka thiam lowatira achan chu kan lo ngai sak lo wang nia chuan class 8 kan ni tangin mathematics in rin ni lengin ka chok then e full skip paper arim ka le ka chok char all ka chok char example tang cho kan chok tuit zela ka thutna steel chair elai vel hi chik dup mai ne thian sikula ai bak ka kom lawa atul na ka to ka vok te kan vula rama ka kala thu ko ye ne hlawhtling na pakhat chu thu hi hlawhtling na ni nu le pa thu ko ya kan zirti tu ta thu ko ya ka thiam thei lam ai mai in thu ko ya wangin khoi institution apo vai zirtir tu pon min du sak zelani tin ka sincere thei top ka chu wangin I chu chuanin na satakin min puya chuan college kan kala silonga kan tla ha chuanin an college tha te kan kala mi hin thiam ma ha thla ka tia maths the pe chu I kan zirtir tu dan thiam lu tu ka an soi kan thi pato lo ne chuan na satakin I ke mania beidon na aron thlenga ma sa thei to pin mi in darkar khat an thiamian darkar thum kazir thina ni ajan chu mi ain kalo backward do wangin ka school kalate duangin thalawa kan lo pem na sabok nen tin duangin environment thalawa kan in chung khora lega bu chiar tur wangi me mane tunlai mi chu in van nei lu tuka in kut pha lepe eta hian engkim in browse theni I sap trong po mani na zir thei ni chu tiang ko pin sap trong ta kan law ma trong sol kan lawa alo ni mi alo sap trong hi in thiam mang ang hi trong zelu la ti dik lo law lo la ti dik lo atang in adik in char chuak tu ne kariat chen ne chu MSc kan pasin ol sam takin na lo ma ta chuan college ate kan thoka kum som don ka thonua PhD tin pon thua khain hostel ka zuk omlea newa ta chuanin kalep mate te chu South India an nia English hi thiam lo takan ne ma se a subject an tongin BSc thleng lo zir wangin an thiam ma chu chon na satakin an avora voinia chuan Switzerland ate scientist an nia athen US ate noma I sang tak anan thlengani chu wang chuan voinia ka soidu chu abikin no pangin tam lowa no pang tam se soidu do kanaya ipian na apoimo berlowa isikul kaltona apoimo berlowa tuna ini na lai takahi apoimo ne chu wang chuan thattaka in malamun in ti theinan du sakna kan hlan chu anie an vek pa te taka ai zol tangron thei wanga ten khan hun te minon man saka thu soite ro puya kha zirlai te tan po zir tur kan nga ziate zirlai te bitam tak zinga kan veng zirlai te zinga khang thu te kha han soin han ngai thave selati kha chakom hle maya achunga kan lom hle ani ti kha kan soi le du ni ti chuan hei kan hun to lam te kan nei don tonga ne kan soi tong khan Lunglawn Branch YMA hianin changtlung taka function te po han buatsaih mi tam jok deuh te po han kalkhom thei kan du lai khan
kan hriat theuhin hri awang ten tiang hian mi som nga ai tam kal khom phal lo ti te dan le dun te lo om ve neu nen tiang khan duang pon kan function kan program te po kan ti tam theihlowatin heti rual hian kan khawtlang nu le pa te kan VC te po kan program siam la hian VC te khan lani chia lo dewa tiang vel kwal khan ya kan soitak ang khan ahun te kan han son kola ti khan VC te ron ni le mana kha tiang te kha annia zaina po hian thu soina hun te han nei se kan veng kan khawtlang nu le pa te an nianga thu soina hun te po han nei se kan ti reng rual khan kan hun chep zia te kan ngai tua zaina hian a hming po khan hun te kan han siam lo khania an mi hriat thiam na po ka han ngen le a nia ti khan program te tling lo takin kan han buat saya khang kan program buat sai te kha helai ron kal ve lo zirlai te po hianin eng tham le eng nil mo ma se zirna atan phanan te le kal ze la tura veng tan hian thanem ngai na chang te an lo hriat pha theina ti ni se ti kan du le moya chuti rual chuan heng lai kan zirlai kan chawimawi tak te pon an mahuna kha kan thu soi du te nan soi to a in kal le zel tura khan du sakna ka hlan chewa le kha in zirna konga tai mataka chana tul ziate mani in control ngai ziate tumru na ngai ziate kan ngai thlang khan thu oi na te khang kha zom zel tur khan kan cha vele de du chewa in kal zel tura du sakna kan hlan le chewa ni o zaina hei hun limom tak tika nge kan nei theang ti are lai phei chuan kan hu phur khopa amaro chu hetiang hun hlimom tak mai kan han mang te hi lom oma in zawa chunga khan lom thu kan soinon le ani ti chuan top lam kan nei don tonga kha refreshment te kha kan han bu sai ve a kan hun te akar la ka han ti kha rem chan lo deu awang khan hun te hi ti top phot jok ila chum hin zo chuan refreshment te kha nan han tiang a khang kan bu sei te kha khongai min han in saka min han ei sak tur khan kan han som bok chewani ti chuan kan advisor pu sil ram hnuana kan so manga atopna khada thong trai min nei sak turin kan so manga ti chuan jan ina kan hun chu kan ti to bri don nia tuna puram te lo so mangu trong trang lalpa kan pathian min truai thin tu zana hian Lunglawn Branch main ZIRLAI TITHATE CHAWIMAWINA program asiam chu kai thuai na lawmpuina duam tak changin kan lo mang zauta he kan hun man hi nangin min hriat saka kan hne nei omani ti kan hriatin kan lo mai hne na lom thu kan che lalpa kan chawimawi ta te kha ine na kan ron la na an zir je natura nang kai hruaila Khawtlang ram le nam tan mal som na thlen tu lo ni turin nang in buat chai la dam na le hrisel na fin na theihpek kan duan tan kan ron ngen chake chu mai lovin Mizoram State Game Lunglei South Constituency ai hotel te lom man dong tu te po zana hian ine na kan ron la ne an theih na te nangin ti pung la ram le nam choi moi tu ani zel thin turin nangin mal somang che zanin kan hun man hi hria kan ram kan nam kan Khawtlang ma son na ani theina tura malmin so ma min kai throi zel turin kan lalpai so Kristan min kan ron dile amen